Ole chi bai le vek ule Hranghlei Tumkawng bung som palina kan lo thleng ta ngai thale char mayang o pali ra chuan ngam pat luata hian tuilian po hian min la ve long fowania alo ti ve le muka sha chunga chuan tuilian po hi a khau dan tok tur suang tu athiam tan chuan vaw kam le lama ol sam devin kan in vai kai ve le puat mai thin bokania ti in pali ra chu alo le thal le zata pali ra chuan tuiliana hian thingtang le nom hi vaw kam thlen na dal tu ani ve thin bokasin ati le a ra chunga bok chuan vaw kam theng tura phim khur angai zia hretu chuan chung chu ngai tu loka chian masak zet phot lovin apong rul ko zen ngot du lawang ti chu hriat cha ani ve bok lovem ni ti in azot let ve khau maya pali ra chu adang ti ta der maya za zela avai bel chu a bula thu a thian pa beng lang war khopin a fobling vut maya ane ne kwal ta vel mai mayani ra chungan pali ra a han le thal vel dan chu moi ti takin pakula chuan alo ngai thak kara pali ra tlom lai mel hoitum de vo chu a han en chuan pakula nui chu in sum har khopin azat atlat maya ma se han nui chiam ero achi barsi lo awangin a in sum ngata chuta pakula chuan ama hria tok lek hian tra chuak in sum ain nui in sum hian mi asoi sana sa jok ani hi ati supa reivak lo the me ang thapa an han ngoi deuh dak hlom nu chuan ra chunga chuan ro chingi in leng ve dangte veng thong lem lo ti hriat tak veng thong der anga lang deuh tho si hian chingpui zan in chu mi khwal te chok chan mana zona in zo zana mang ila apoi em long chumo thian te pon min duat ta sa a min duat tlang thei em ang chumo ti pa chuan pali ra le a thian te ho chu an mel kwal deuh rak loma ro chingi chuan ni ka chan thei zong te ani chuan min han zot ta pau che ti in alo chang ve wara ra chunga chuan mai chia te hian in za omna za sak tu che u mi pa te hi eng angin nge in ngai ti in an zota ro chingi chuan chutiang mi pa chu an om don em ni mai chia te za omna min za sak tu mi pa hi an om karing ngut love ti in a changa ra chunga chuan chu i za omna po za sak che tum mi alo mi pa hi rem ni i ma hian ron in lar to thina keima tiamin ti pa in pa hi ra chu mei nei deuh hian an mel ral boka ro chingi chuan mi pa te chu bum mang le lem channa khol thami vekalomin ni ti in nui deuh tet chung hian a changa ra chunga chuan hetiang ngai dan hi mi chia te hian enga tinge in nei deuh veklom le a han ti le a ro chingi chuan nangni mi pa ho zek zok hian alom hetiang ngai dan nei lo theilawa min siam tu cheu chu atilet ve ngal zata ra chunga chuan o nangma ni in bum mai zong ani hi mi pa tluka thutia mading nge thei tu nge omang an ti le a ro chingin a chan le ma chuan pa lira thian pakhat chuan lira keini zong kan chuang mai ho te u I trin mai te zok ang umiang ati a pa lira po chuan chuang a in ti deuh aniang ni zan in chu veng khwal lam chan ni te se ti pa in tho a han rol ve ngala pa lira le a thian te an chuan nu tuibur muamda po tling lo deuh om vela chuan ro chingi te ina chuan mi panau pang pakhat hi aron lut nol maya chu mi panau pang chuan upakul pona son bedu che an oma vakote min ti a aron ti a chua zui le ngal mai atuma pakula chuan codingin avapoi mo om ve o tu tenge ni a han ti a ani chuan soyan phallo ti le tlan chu arol le ngal zat mai boka pakula chuan azui chuak ve ngala chutia pakula pona awa chua chuan arin ruk angein pa lira le a thian te chu an lo ni a pa lira chuan kula ro chingi lakatanga in thiar filim turin ra chunga hi lo hrilang che kanu pui tur alo rim ve sek hi karem ti bau to lawania alo ti ngal tong maya pakula chuan
chu tianga in tham lo taka alo ti ngal to nga wang chuan a aya u zok ma ni sela a za du bik lova palai te lengin hun le ni in ruat fel to iti na em ni a han ti elve zawa pa hlira chuan chu tiang soi ngai lo kanu pui tur ka ti chuan kanu pui tur ani mai ti in a chang ram maka pakula chuan chu ikei pui sa hau ngot mai ani mo a reng thuwa eng aya chuan nge chunga hi engama ma a itaya i thik ngal em ringot mai le a han ti let ve le a pa hlira chuan soi tamangai lo in rol tum buai du ting lo mai ro se a chiang em ti le in her arwala akal tanal nal maya a thian te chuan an zui dat hlom boka an kal liam tur chu pakula chuan thlir wang pa hian awami pazia lo ve mole kei pui po hian a sahau hi a chang vek Hranghlei hleinem a ti supa nui zat rutak hian in chunga chuan a lut ve le maya pakula in chunga a han lut le chia mong a han hung fel chau ti chuan eng thu nge ni ta tu te nge ni a ti in ro ching chuan a lo zot wara pakula chuan a eng thu ni lo ve ti chawin a changa ro ching i po chuan eng ma zot non le lem lovin upa hlira ho tur tong dan kher kha chu ka in lenga piang hi hetiang hian ngei om le leila de hian ati fek zela ka bial pa emo ti in rim ena po tun min en to mang bar lo ati sapa aril ru chu a ha ru ti hriat deuh hian a kun ran mai boka ra chunga chuan a suang tu na thunun turin a phak lo ve te po anima na hetiang mi hian that ve deuh na lai an nei ania a han ti a ro chingi chuan enge i soi om zia ti in ra chunga thu soi om zia chu rechak ti hriat deuh hian a han zota ra chunga chuan ma ni in hriat chian lo na hi mi a te tan chuan mel ma hlau om tak ani a mi fing te tan ero midang te nun zia zerna konga pui tu poi mo tak ani thina lom ti in a changa pakula chuan chingpui zo na kha chang phot la ti nia keipon a channa ka hrecha kania a lo ti ve fata ra chunga chuan ka chang to emo ka lo ti asin ma ni suang to na phak lo hi thil moi lo thulova rik chua le pop thin na ani a chu bulami te tan in zirna tur zia pholan na chi alo ni le ngala tikhan a fia devem a han ti le a an nui hodar maya chutia an nui hodar dar lai chuan leng not ar aron khuang all boka ra chunga chuan zan in chu in veng ar pa ho po an thik thu a chema de uriawa kan hriat chu le aveng nei tu te hota kha an lo thurwal pui chu ani em long chu mo thian pa ke ni po kan trin ve to mai don em ni ang a han ti a ro chingi chuan chu ti mai tu rem ni don kan la ti tui don chau asin male du le kan tlai war mai ta long a lo ti ve boka ra chunga chuan zoi fe fia ru tak si hian kan tlai war pui tak mai don che em ni jok chu le tlai war pui phur om khop chuan ingai nat omin ingai om chiang alom ti pa in ro chingi mit taka en pa chuan an kiai saka ro chingi po chuan holo ti riat dawa se zeu pa hian pei lo tur soi zut thin tlangwal ni hi zakve deuh hlek te o ti in a chang let ve zata pakula po chuan tlom zok ni hre ve ta chu in tlai war thei mai don kha alo ti ve thuai boka an nui ho le dara chuti lai chuan leng ho ar khwan nung anei tu ni po za thlak zok tur khopa ring zeta khuang cher chuai chu aron khuang le ola ra chunga chuan chu ar zet chu asa ei ti chak om lo roi thei khop o zu han neya thian pa sang ate zo te hur ngiau ai po in angai nat om lo zok dai ani chu athik thu chia atilang zual bik chuai hle mai ti le thian pa a aya thik thu chia in min no le ma in kan veng chin ilut man te ang ti le tho aruala ro chingi chuan u chunga tak hi chu idang lam hlen thei don tak lo ani hi ani le in ti tlat chuan ke dan rual in nila love ti pa in kong kabul thleng chuan aron tha a an in mang tha tari a hokonga chuan pona ron ko chuak tu chekha lirmel tha a ani tiro
enge alo soya ti in pon lama pakula boruak wadon chu rechak deuh hian hra chunga chuan a han zota pakula chuan eng thu tamma soilove a at kan hriat lo a hlau ani deuh ber mai ti in alo changa hra chunga chuan han soi chiang deuh lomale hriat ve po achak om dang lam ve ran pa hrim hrimalomale an ti le a pakula chuan eng dang ni love ro chingi akei pui sa hau dan vel hreturin min du deuh ber ani mai ti in a changa hra chunga chuan awa han zia lo thine o kan lal mel tha atak hi chu a thin lung du thlan na le a taksa hi kal rual thin sela hetianga midang te pompui ve theilo thuthluk na a thlak hi siamin a inti ha boi kwal vel thin lo tur hi ania le chapo na hi zong mangai na ai po in amit alo del cha dai zok ani hi ti in pakula thu soi chu atui ni zata pakula chuan ni chia mai zan ina ro chingi mit meile a khosak dan atang ringot po khan han in rol thui ngam tur po ani lo te reng nen a han ti vele a hra chunga thung chuan ro chingi nu hi kan kho then om lam mi dai ani ti ro ati ta daya pakula chuan o ni e kholian ve tak chu ani o me ti in alo changa hra chunga chuan an soidan chuan nuzoni chuan an then om pa rin zuala uikol bauri ain tuikhur konga pizik pui te naw nui bengcheng ati jok an ti thin takasin kha kha I reve mialem a han ti a pakula chuan reve e nuzoni chuan paruat zelate e rong bol sak ain padu ate bu fai puk tir harsa ati jok te po an ti thin tak khamale ti in alo chang vele a hra chunga chuan pali ratan chuan ngampat lo chi zia ani lo top mai pazuala la hi pathangang alo ni veinen engma asoi boi om lem si lova an ti le a pakula chuan ani ngot mai pazuala hi dam thiam thuam lutuk lo sela chuan nuzoni po a heti em lutuk lo deuh nge ang male an ti vele a hra chunga chuan ma se mo thian pa hetiang mei chia te hian mi hne theina riau thil ti theina hi an local ruve khiau thina patha le fel tak padik le to khir zet te po hi an du lam hoin an keu koi kwal thei mai zel thin nia male eng emo thiam thil le dang lam ruk na riau hi an nei tlatani an fin na hi kong thasial zongin han mang lau zok ta hlom sela chuan nunel omle en ton tlaka an in chua ni mai tur hi ani a ti pa in a chek tlaka hra chunga thil ngai tu chu a thuk kholo zongin akal vak mayang ti pakula chuan a hlau ta dewa aswang tu ana ti thoven nan chunga palir chuan ro chingi nen an in kara in rol lo turin ati tak che asin akei pui sa hau rum run mai mole ati ta dai maya ani chuan khathian a thin hi a kei pui em han te khin chu tloma po ilameu na nge tlaiber sebe liang tlan tluka po kangai hleinem kei pui chu asalak chu tur chuan huai sen na le pasal thatna a in kop angaya ma se tlaiber sebe liang ra tlan ve thung chu tin em po tin ma in asahim na tur lampanin athlok bonal nal mai thin pa hlira po hi chai tak ma in ala in thiar filim thuayang lo ngai reng ma ro ati a hra chunga thu han vai vir vel dan chu ami pathu riawin aril ruput mang tlang taka a han soi ngal mai chu pakula chuan tha atiril ru hle maya ani rengla taka a enga ma a lo eng emole lo tai sa rana palira alo khosangal ringot khachu mi pa intivetan chuan athang tlom thlakin han ngoi san ringot chu atuma tumchin chi po ni in angai pui hau lo ni chutianga an ti tuilai chuan mun fal deuh laia hian pahlira te thian thum chuan an lo ngak thap maya an bul an thlen chuan pahlira chuan kan lalfa bazara he khua a ron loi mai hian engwanga nulakianga minti zak fo mai nge ini ti le aken lai thingfa ka ron hlap chu a han rol maya ma se ra chunga zong in sual konga tuai lo tak ani awangin amit chak zet chuan pahlira thingfak ron thlok chu alo mu man tlat maya lokun zau pa chuan adul nema adarin an su phei ngal chor maya chu vele arek ringal bor mai boka pahlira chu athi mai dona a hriat awang chuan
pakula chuan atoke ti in a han koi thena chuta ra chunga chuan idu ani chuan engnen po iron thok le don nia ti in a tho sana ti chuan an kalsan zui le tangala pahli ra chu khu bor bor chungin aron tho chuaka a thungui lap mai boka chutia engma po ti zui lova an kaldun zel nu chuan ra chunga te in an thlenga mutnan ala ma deuh awangin in chung lama lut lovin an leika puya an han lon dun le ngal ngota thut munte an han rem fel nu chuan ra chunga chuan thiana kati tak takania zan in chu engin nge mo min mol ni in peng kan thlen ma deuh atang khan thot lok po om lovin ka khuwa hi a har veng veng mai ani an ti a pakula chuan lunglen na le kho har na te hi chu kan thin lung thian an ni ve pakhata lom ingai a thameu na nge ti in a changa ani chuan ngai that lo na lam ai ma chuan eng emo hril lok na ni om lam rong a kai ma zokin ka hria ma se enge ani ang ti lam ero rin thiama rin thei chi ani hau si lo a han ti le a pakula chuan chu i in ngai zol nei tan mai don ti na em ni an ti fiam zawa ani chuan amak ka ti deuh male thin lung hau sak na hian thil hriat lok thei na deuh hi a kol tel ve tla thin ani i oi zong ani em a han ti a pakula chuan ni ve deuh ani ang mi hringte thin lunga in zom na thuk tak a om hian hriat thiam hlei thei si lo hian mi pahnih in kara hian palai na a lo thok ve reng thin ti a kapa in a soi ka hreto ani ma se chu zong mi thil chik mi le thin lung hausa zok te chana ka da mai ke zong in ka hre thiam pha kum khuwa ngai don si lova ti in a changa ra chunga chuan ipa soi chu a dik ngei ka ring siam tu hian kan hriat phak pi lama hian min lo siam ro pui em mai ti pa in ngai tu amok mel deuh hian chhuah lam tlang thla engin a chhun pot rui lam chu a thlir wang wanga ngai tu ana ram hran ve ve a cheng du na an ngoi dun wang lai chuan thiana ka suang tu ana hi anuam ipik deuh rui mai aron ti chuak phong maya pakula chuan awa mak ber kher ve mole suang tu ana makdang lam tak zong ani reuh chu ti in a changa ra chunga chuan fiam thu mi alo ti hriat deuh mai hian a thian pa chu a han mela ani tak takalom khami tuma kan lallaka kapa lung oilo kan han pem tur ui tak chunga min ron thla tuma a tongkam nu nung berle a ori kha ka hriat ngai in ka benga hian ala cham reng maya engtik khotika ma a re to don si lo a han ti a pakula chuan engtin a iti chu tu nge enge omzia ti in azot let wata ra chunga chuan englo mole kan rol thar chuak or nula lanau pangte mai kan then oma panei nung tak fanu nen hian kan in kom ve chot thina ni khuwa alo rei deuh ta kha meu chuan kan lo in mel du hle to hi alo ni a ti chuan in thalel le har sa khopin kan lo in mangai man reng to maya ma se thil tam tak ka ngai to in nei thei kan ni lo zia bak engma ngai tu chhuwa dang ka nei miau si lo awangin har sa ti tak chungin ama hlat dan kong ka zong ta a ati a angoi deuh data atong le ma chuan pakula chuan alo ni mo chuan engtin zel ti in rechak takin alo zot le thuaya ra chunga chuan chutianga engma hril lok lova ka hlat ta chu a hre thiam lo hle maya apan min vau wang tura ngain apa laka po alung ni lo viau ani ome ti chuan karin lo deuh main khodang pana ka pem dona ko chua ka chollaya aron langlol mai chu makti takin kalo ena kabul aron thlen chuan min kuwa thlopa mitui tla zoi chungin misual pa enga tinge ka hriat lawa min pem san itum hre om tuar tura min kalsan hlen turin iril ru isiam fel to zok em ni ani theilo kapa wang zok ti ro ti in zo na ran min zot seka kei chuan kan din mun a in thlau em awanga in nei thei kan ni lo thu te mi chefa kan ni thu te in ka changa chumi awanga harsa ti tak chunga latta kan ni thu te chu ngai dam dil pa in ka hril mol boka
ani chuan min chan ngai na hrelovin ril runa ti hriat tak hian a hmui pet fan chungin min mel ngot ringot mai ani chumi nu a aron tong chuak le chuan alom ka thin lung kheina ngoi khop thu aron soitak ni ti pa in a o athian khara pakula chuan engtin zel alo ti le thuaya ra chunga chuan thiana du tok phot jok te ang zan are mai don khi ente thapo a her niam to em khi rem chang danga engkim akipako in kala hril le jok don chenia apoyem zom a har sari tlat mai ati a chuta thla chu thlir wang pa in pakula chuan ma se iba hi chu ka thing sek don che ania ti le tho arwala ra chunga chuan ni e ka ba po rul wat che katiame anti a alung le na thin lungin a mel lan dan ati danglam chu thup tumin a in veng ve rama ma se chu a thin lung chung rila buan tu a chak zia lan tir tu mai chau anilek fanga zolbuk mai engpo amitin a thim ruai to ti chuan leika pui chu tho sanin zolbuk lampanin anin zui dun le ta a zolbuk lampana an kalpa chuan pakula thin lunga chuan thu tam tak aron lut zut renga a thian pa thon thu hlui chang mai tur hriat chak na le makti na in buk ton vel chuan alung a phut remin adeng ton dun dot renga ni e pakula le ra chunga te thian dun hi lian vungan a khua alak le nu a chuan an in kom ngein lian vunga om lo kara hi chuan an ni pahnih hi in kop chot ngalin an in kop rem em maya ama ra chunga hi a mel tha in a ruwa khau zo amaya anun ziala midang poi soi ngai lo chi le mi te ngai na thlo ru riau chi hi ani rewa chuti rual ero chuan a fiam thu du luata hian ama la hre chiang lo then khat te chuan an hre thiam lo lek thin ve fo tho maya ma se an hriat chian nu a to chung chuan a ming pa nga ya ko po om lovin a puya noin chung bop seya ti in an ko ol lo ta jok lo maya nulalama a hleilo awangin a mel thatna lo thahlela lo ngai zong tu po an om ol lova ma se chung mi te chu a fiam po in a kom der ngai thlat lo angai zong ti a han me bel thei tur hian tu ma a kom ngai lova pakula bula po thiana nulangai tam thei ni hi loman ro pui don na ni sela chuan thian parau ne ka hi chu aro pui chung chuang to ngotang te ro ma se ani lawani ang hei anula thei tam wanga cho e voi khat chau tal som tu po ala nei hau lo hi cho e som chu soi lo ko thing mewa chi bai tu po ala tong lo ania chu mai ala ni lo aza omna a hlo then pha ani ti hriat takin ro hura ti te in an ko fiam nol duwa baka an veng nula te phei chuan ro ti kuala an ti in atong kam ngai no be ve tak te po fiam thu ang leka fiam thu mathe atan an mang der to chu ani hi mo ti in an thian pakhat chung chang po a soi chuak du to hial ani a ma se chu ti taka nulalama nu ma la nei ngai reng lo kha a voi khat na atan mi nei nung tak fanu in a mangai na alo sok chuak thei mau mai chutianga nun hlui thei ngil har sa tak nei ani awang chuan ro chingi aya chu anun hlui thei ngil konga pui thei tu tura thlan tur dang an om tlat lova ani abel mai chu apoimo em si ani chuti laya bulpo tran ma hawa dautu an nei ngal phat mai te po hi khuanu them thiam zia hril tu po anima na le zolbuk an thlen chuan an thian te ho po anar chi le chi lo thliar ran thei khopin an lo mutui hlom to hle a ti chuan an ni pahnih po chuan mutzai an rel dun zom ve le ta ngala chutia an han mu chu pakula chuan mumang an nei zui ta ngal maya amumanga chuan mi pakhat khabe mul sei tak truak var vo to hi alo mu a ani chuan akut ding lamin meicher eng deuh mai hi alo kenga chu chuan akor thui lo kor fual var thiang hlim tak mai chu a chun de sor maya akut le lamin tiang tlo mel zet mai hi a hola
atiang chu dar tu ye luan ni in mau chang ang hi anei chho thua mai boka achang in kartin chuan zehran theu nein mun ran atanga la khoma rem khom chop hi a ang bera amit menga chuan rorel tu do thei tak ang mai hian za om na le chung nun na kara chuan zaidam na alang tel thlat boka chu putar chu pakula lampanin aron kal nai zela pakula bul aron thlen chuan ngun le chik taka en pa in ahan nui suka anui mel are nu chuan lungai mel tak hian a mel chu aron in thak chop chil le ngal thut maya makti tak maya pakulan a thlir reng lain boruaka chuan a tham rel le ta dai mayani zinga an har chu pakula chuan amomanga ami mu khan ami thla alu arun reng maya khatiang mi ataka ala mu lo le mu chi po nia a riat lowin mumang rama aron tlo thut mai kha mak ati in atirila chuan a tham deuh tlat hian a ria a ma se mumanga putar khabe mulwar seizuar le meiser kenga tiang hol ve satlia main atak ram thlenga chungrila a han zui zel kher chuan ami pathin lung chu ati thang tlom le thunga ataka mu a atukhum sam phulor khopa a khabe mula han phi tak hi anna pa tuk thuan ei kham aloni chuan pakula chuan khuwa chu a han thlir vel wang nu chuan vo in chu ro thim pui po aron rang don lo a ang khope dai nai chap khu among zu hliau zit phar ila ani mai ti in dam lo na le har sat na neu awanga a hal tlai tak dai nai leipui chu hal turin a in siama bu chi choi chop tak meu angai to don awangin a thei anga mangkho ngal chu ti mak mo ani dona chumi awang chuan ma taka ho chu atina tin chi ani don lova riltram ve na atan cho lian taka phun ok mai chu arem riat thak le dona a riat awangin zem tlanga na thial in zep zinga a hlai tha pani chuan kel tuai vom le top theina tur khopa lianin cho chu a han phuna a chem pui chu ngal mul zia chum mar thei khopa riamin atat boka ai te puya mamo ang khungkima ain riat nu po chuan thei ngil nei tlata in riat na hi anei tlat maya angai to nu chuan a thian pa ra chungan a chi se phurna mi diar alo hon sak chu alo khim thei ngil dai hi alo ni a ti chuan banglaya sazaki a aban chu ala tha a in pe thokhat to nu chuan ther lo eng ilo fashan an lo om thula ka na turin apu silai an chung kwa in an in ro chun chom zel chu a hol chuak boka ko chu alam panin akal ta nak maya trau tha cho malam ni tur khui noya chuan ma ni chawin an dai nai lam chu apan ta lo maya aril rute te chuan trau thani hi chu atur bi ngan deuh chu ani hi hei wang hi aniange upa te po in tur ni pui an lo phua chan ni lai king meu pon an ai thangam ngang lo ani don hi an re dak hlom mai lo male ti in angai to kwal vel mai maya ole khati song kha bung som palina ani bung dot le kan ron ti le van don ya kan lo me